Hmanraw rit leh hau tak tak hmanga i chhuat i lo siam thin aiah khan tunlai hmanraw tha leh changkang chhuak thar ber, zangkhai leh enkawl nuam si, khem leh khawk awm ve thei bawk si lo, engmah inzawmna hnu hma nei ve lo, chhuat ti vawt ve chuang si lo hi i inchhuat, garage leh dawr chhuat phah atan te lo hmang ve rawh le, biakinah te pawh a hman theih vek bawk. Design hrang hrang leh colour chi hrang hrangin kan siam thei reng a, a hrechiang tawh ten an zawng chhang zel e. Contact 985609 0515 Aida Waterproofing Expert. Umm Bungana ngaithla chho leh dawn ila sawi loh thei ni lova a ziak tupa hi kum naupang te nih lai atanga ziak kan tih tawh kha chutiang a nih vang chuan khua ram tih ang chi te kha a awm tih pawh hriat loh a ni a. Rilru a lo awm a, a ziak ve ngawt a, a rawn phuah chhuak ve deuh bawrh bawrh mai tih kha kan han sawi nawn leh duh a ni. Mahni inngaih bela ngaih loh lama lo ngai lo turin leh he tumah tih chhan a nei lo va, chuvangin tu tu te emaw va inkahna chi te leh intih mualpho tumna lam kha a ni lo tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a ni. Ngaithla chhuang aw, ka u bang rih teh. Bungana, Ziaktu, Je Lalhmingmawia, Valpuia Lengkhua, a chhuah hnu pawh chuan a mitthla a cham reng a, a hmui sen tai te leh a mithmul er dan vel te, a kawng fek mawi tak leh mal mum dan vel te, a hmai hnuaia colour dang a hmang tam lo va, a kut zum dan te a mitthla a cham reng a, a thil en ngai en reng chung chuan che lo chang lovin a thu tih Chingi chuan a hmuh chuan a darah a beng thut a, nuih sun sun pahin BAF a an inspector a nih kha a rawn chawl ngai lo va, vawiin chu a rawn kal ve khiah a rawn ti a. Te hi mi rilru chak tak a nih avangin Burma tawng pawh a thiam ve thuai a, a duhzawng te pawh chu a sawi ve zung zung thei tawh a, chu mai ni lovin a chhungte nen pawn an inbe thei tawh a ni. Zana mutnaah te chuan engtin nge ka thil zawn ber chu ka hmuh thei ang tiin a rilru a seng nasa mai thin a. A tul berah chuan la awm reng rih a, sipai hote nen pawn innel thei deuh se tih te a rilruk a. Chutianga a ngam pat a, sipai ho thiana a neih theih chuan a nu thattute pawh zawn hmuh theih a inring a ni. Nitin kan Trina chuan Chhingi chu a pui ve thin a, a sipai nula hmuh khan a rilru a khawih em em avangin a phur thei hle mai. Christmas te lo hnai zel a, sipai campus te pawh a mawi tan leh viau mai a. Tin thingpui dawr pawh a lun a, sipai nula hmeltha i pawh kha a chang changin a rawn lang ve bawk thin a. Mipa til lak loh na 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 chuan biak ni te a lo nei a, a biak tum khatna phei chuan a mur chuai chuai mai. Chuti khawpa nula a zah leh biak a chak chu an awm lo hial ang, an lo inhmel hriat ve tial tial a, amaherawh chu canteen chhungah chuan rei lo te chauh kawmna hun a nei a, te chuan Mizo te anga an ina len veng veng a chak thei hle a ni. Sipai nula hmel tha tiin Tea chuan a hming a lo phuah a, a hming tak chu Chawngthangpui a ni. Rengbun atanga an rawn transfer a ni a, sipai lu bawk ho te pawhin tha an ti ve vek mai. Mahse an hotu nu a ni si a, an zah a ngai a, a thuhnuaia an kun a ngai si. Chuvangin phu lo enin an en a, an fiam ngam lo chauh zawk a ni. Country na hnam dang tlangvalin mit la lek lova a en lai kha en let ngam se chu an in nuih sei tur a. Mahse Chawngthangpui pawh chuan a en let ngam bik hauh lo a lo ni a. A rilrua a cham ve reng thin a, country na chawl ngai hlei lo pawh a chawlh ve phah fo ta mai a. Tlema an lo innel thei ta chu a ni pawh a lawm rilru ve hle a ni. Tlai khat chu tlai dang aiin dawr an khar tlai a. Chhingi chuan, Tea, naktuk chu canteen kan hawng lovang. Sipai hoten intihhlim nan nei dawn a, khawchhungah an hotupa in rawn kal ve rawh min ti a, i duh ve leh min zui la, a tih chuan Tea chuan, Sipai vek an ni awm si a, kan dress a dang awm bik nen a zahthlak viau lovang maw, ka chak ve tho sia, a ti deuh nuah nuah a. Chhingi chuan, Engah nge zahthlak ang? min hre vek a, chu bakah an form an hak ka ring lo, hetiang hunah chuan an urhsun vak ngai lo va, tin an hun hmanna tur hmun hi a nuam a nia aw, i lo kal ve dawn nia tiin an hawn kawngah te chuan an ti ti a. Mi lo hmu thin tute phei chuan inngaizawng turah an lo ngai hial thin a ni. Mahse unau ang chiahin an infiam thin zawk a ni si a. Thla khat dawn an chen chinah phei chuan a pu nawl chunga pawhin a mikhual en lo va, a fate ang chiahin a en ve mai a, a fanu chhingi nen an inkawm ngaih chu lawmawm a ti rilru hle a. Tea pawh inthlahrun a hnekin a duh duh a ti ve thin a. Chhingi unau dangte nen pawh an inkawm ngei em em tho va, amaherawh chu Chhingi nen hian an inkawp deuh bik a. Midang chu an la naupang deuh va, Pu Nawl chunga chuan a rukin a fate hnenah chuan Tea inthlahrunna tura tawngkam hmang hauh lo turin leh inthlahrung lova an unau ang chiah en turin a chah ngun hle thin a. Chhingi chuan a pa hnenah chuan sipai intihhlimna hmuna te nena an kal ve tur thu a hrilh a, a pa pawh chuan awmdan mawi taka awm turin a chah bawk a. Zingah thovin eirawng an bawl fel a, an inbual a, chu eikham chuan taxi stand ah kalin taxi an la a. An tawlh phei ve ta zan zan a, Te hian Kachin khawpui hi a la fang zau lo hle a, rin aiin an awmna chu a lo dai fem hle mai a ti rilru a. An lut thuk tial tial a, khua a lo pui tial tial a. Khawpui chhung an tlan fe hnu chuan nuam hmel tak a kam vela phul leh eucalyptus sang tak tak ding thelh sung awmna ah chuan an tlan lut ta a. Dilpi ah chuan in nalh fahran mai leh lian tak mai a awm a, chu chu an hun hmanna tur chu a ni a. Tumahin an sipai uniform an ha lo va, civil dress in an awm vek a, a thenin an bialnu te an kalpui a. Zaithiam lar leh milian tak tak te pawn an telpui bawk a. Tete thian dun pawh chu tawi khawmuang lovin an lut ve vat a. An hall chhung chu a mawi khawp mai, rin aiin mi an lo tam tawh a. Tlar hnung lam hretah chuan an thu ve ta a. A hun an tan ta, zaithiam te an zai a, boruak a sang hle a. Sipai te pawhin nuam an ti tih a hriat hle mai. Lemchan hmuhnawm tak tak te an en a, a kha tawkin an zai ho bawk a. Thingpui leh chhang tui tak tak te chu an rawn sem bawk a. Tin hemi tum hian sipai thawk tha leh hotu thawk tha te hnenah chawimawina an hlan dawn bawk a. Programme a tawp tep a, chawimawina pakhat hotu hnathawk tha chu an la khek rih a. Tichuan an inkhawm hruaitu chuan hotu thawk tha an rin chu a han zawt fiam chhin a. A hruai thiam khawp mai. An hlim hle a, an puang dawn ta, mipui an ngawi thup a, chutah le BAF hotu hnathawk tha ber chu Third Battalion-a an Inspector nula Chawngthangpui tiin uar em emin a rawn puang ta a. Kut benga lawma au ri a ri nasa hle mai. Tichuan dawhsan lam atang chuan jeans kekawr thleh tawi ngai lova tluan mar at ta ha. A jacket mawi tak khuh a, a sam ngil tak, tle siau leh zangkhai taka rawn nui sang chungin a rawn chhuak a, a aw a va han nalh teh reng em. A bula thut ringawt pawh intih theihna a tling phak a ni. Kawngkhar lama thian dun thu chuan an lo en reng a. Te phei chuan a thian nuna biak pawh a lo hre chang tawh lo. Pangpar lo petute leh lo chibaitute chu a thik rulru em em zawk a. A en ning hlei thei lo va ni. A sipai dress ai mah khan a let tam takin a mawina a lang chhuak a. Eng emaw tih hnuah chuan inkhawm chu an bang dawn ta. Mi thenkhat chu an chhuak tan tawh a. An ban hnuah te chuan Chawngi chu chibai loh hlavin an hual tuau tuau va. Hotu dangte chuan kawng lo kian ru tiin a kalna tur chu an ti kua a. Chhuahpui vat turin an kai bawk a, a chhuah hmain pangpar lo pe tawk an awm reng bawk a, hmel tha an tiin an en ning thei hlawm lo va ni. Battalion hrang hrang sipai, pavalai leh tlangval fuankhawm an ni a, boruak a sang hle mai. An rawn phei zel a, Chhingi chuan, Tea, i chibai ngam ve angem? Ai, ka lo chibai ve reng reng teh ang aw, a ti a. An zawn an rawn thlen tep chuan Chhingi chuan a pan hnai a. Te erawh chuan a hmelah puarna a awm dah lo maw tiin chil thli tla lek lekin a lo en a. Chawngi chuan rawn chibaitu tur rawn ban tang tang chu a rawn chibai a. A hnunga tlangval sa tha lah mai, hmel tha tak leh hmel dang tak, ti tak hmel taka lo en rengtu chu a hmu thut a, chawngi meuh pawh a phu at ve nia. Mahse an hotute chuan a sahim nan tiin an nawr chhuak zel si a, chawngi chu a rawn hawi let leh hram a. Tlangvala chuan nui si lo, tap dawn lek lek a, ti tak hmel taka a taksa her bawi khawpin a lo la en tang tang a. Kawngkhar a chhuah thlengin Chawngi pawh chu a rawn hawi let leh zauh zauh thin a. Chhingi Pawntea chu a phu loh la nu zunah a uai ta nih hi tiin a hrethiam hle mai a. Chhingi chuan pawnah ka lo nghak ang che tiin a chhuahsan a. A suang tuna kal ding lai chu a harh zawk a, tumah reng reng hall chhungah chuan an lo awm tawh lo va. Chhingi chu a au a, a khawk chauh hriat tur a awm. A chhuak ve vat a, dil bula Chhingi awm chu hmanhmawh lem lovin a pan a. Tichuan dil velah chuan an titi vel mai mai a. Chutih lai chuan civil leng khawthawng chauh lo chu hmuh tur an awm tawh lo. Sipai ho kha chu an motor ah an liam vek tawh a, ni a tla tep a, a reh vawng vawng mai. An thian duna tui taka an titi lai leh Chawngi hmelthat zia an sawi dun lai chuan hmanhmawh taka hall chhunga tlan lut tur van hnuai a aia pian nalh leh hmeltha sawisel bo an awm lovang an lo tih thin Chawngi chu a va hmu a. Chhingi, min lo nghak rawh tih leh hall lam tlan a rual nghal a, a thleng chu a tlangval a thinlung ti nghingtu a hmuh tak si lovah chuan reilote hall chhungah chuan a ding a, beidawng takin a chhuak leh ta a. Kawngkhar a pel chauh tih ah Tea chu hmanhmawh taka lo tlanin Chawngi bulah chuan a ding chawt a, tumah mah insum tum lo ang mai hian inpawm chawt an tum a, an tim ve ve a. Lei lam an bih ngar a, Chawngi chu a hawi chhuak ngam lo va. Tea chuan zah zum a hun lo tih hriain, Ka pi, chibai, siamtun a duh ang taka a siam che duh tawk lovin, Mi fel ni turin a duang bawk che a, nang zawng Vantirhkoh la nu nia mawi i ni e, tiin a chi mai a. Chawngi chuan nui sang leh aw dam thlap hian, Tu nge i nih le? Ka pi min titu hi Vantirhkoh meuh a buai theihna chu khawi hnam atanga lo piang nge hmel tha lalpa in ka chung chiah lal tur atana a duan a nih ka ring, tiin a rawn chhang let ve a. Engemaw chen chu an inkawm a, Chawngi chuan, Tea, ka haw rih phawt ang, naktukah kan ṭinah inhmuh kan tum dawn nia, i lo awm ngei ngei dawn nia, tiin a nuih sei a. A phei ta a, Tea lawm lutuk chu kawng en lovin Chhingi lamah chuan a zuang tawr tawr a, a inchhuih thlu chawrh mai, a zak hnuhnawh hle a. Chhingi chuan a lo nuih vur vur a, a tlu lai tak kha a lo hmu a. Mahse lehlam a hawi let vat a, a insum zo lo chu a nui ta chiam a. Tea chuan, Enge i nui? Nuih za awm em ni? Vantirh koh zawng zawng a hmel tha ber ka tawng ta sin, a ti zung zung a. Chhingi chuan, Awm lo ve, i kekawr erawh beng fai ve deuh la. Tak tak a, Chawngthangpui meuhin a ngaizawng ve che chu ka inti thei viau dawn a nia aw. Mi hnenah ka unau tak tak a ni lo, min ti vaih teh. Ka vaw nek dawn che nia, a ti fiam thu chul a. Hawng turin an insiam a, tlaini a tlak dawnah chuan hlim takin an haw ta a. Christmas a thlen lohna ni hnih chauh a ni ta. Boruak a nuamin mitin mai te chuan bazarin an phu suau suau va. Khawlai an chei a, hmun tin mai te a par chhing chheng a, a hahdam thlak hle mai. Christmas hla a ri chuah chuah bawk a. Tete pawh kan ṭin an khar tawh a, engmah an thawk tawh bik lo. Pu Nola pawn Te chu van nei a ti hle mai a, sipai a sing tel thunun thei leh a hmutu tawh phawtin a ngel hawl thlak an tih ṭhinin a ngaizawng chu mak a ti hle a. Te erawh chuan nitin darkar tina a thil zawn chu a ngaihtuah reng a, tlai lamah chuan Chawngi chuan leng tur chuan a rawn sawm vang vang a. Kar dum tle zar ah chuan an tleng zar zar mai a. Hmana sipai intihhlimna piah lawkah khan park nuam tak mai a awm a. Chu hmun chu an pan ding nghal a. Kar atanga an chhuak chu nula leh tlangval dangte chuan an en duh hle a. Te pawh a intithei rilru hle mai. Induh tawn taka an leng chu vanram tla fual an chen a ni ringawt mai. Chawngi chuan, Tea, Mizoramah chuan ka va kal ve chak ve. In ramah chuan min be tawh lo mai anga a tawng leh hmain te chuan Chawng hmel tha, kan ramah chuan i kal ve ka phal lovang. A meng dul nghal ruih a. A chhan chu maw? Tak tak a, kan ram chu tlang ram a ni a, khatchin nang hian a phai ve lo va, nuam lo i ti viau ang tih thu ah a nia, a ti ta zaih a. Chawngi chuan a bawp sei nalh tak mai chu temal chungah a hlang kai zar mai a, a awm a rawn ngheng nghal bawk a, Tea, min nei tum lo tiraw? a ti bul nghut a. Tea chuan, Engah maw ka neih lovang che? A sawi lai chuan Sangpui hnenah a sawi. Sangpui, he ka thutiam hi chung chhawrtlapui leh i pangpar mawite hian min hriatpui mawlh rawh se, a tih chu a hre chhuak zawk a. Hamhaih takin a ngawi ta reng a, Chawngi chu a hma lama inher rem pahin, Min nei ang maw? Ka va lawm em? Tea, i va hlim loh hmel ta ve, a ti ta daih a. Ani chuan, Ka hlim lutuk, nangmah hlim loh vang a nih chu. Chawngi, kan haw tawh dawn em niang? a ti ta thut a. Chawngi chu an inbul thleng a va thlah a. Tea chu Chawngthangpui zun chuan a phuar a, ni tin hmu lovin a awm thei tawh lo va, chutiangin Chawngthangpui pawhin a thlahlel em em a. Hmuh loh hlekin a khua har thei em em thin a ni. Ni tin darkar hnih a tlem bera inkawm nan an hmang thin a. A chang chuan officer dangte pawhin Tea chu an thik thin hle mai. Chawngi chuan ama quarter luahah te chuan a hruai lut a, hlim takin an inkawm reng thin a. Chutianga inhmangaih te chuan tu hmai mah ven tur an nei lo va. Chawngi officer a ni a, Tea duh zawng chu a leisakin a tihsak mai thin a. Tea pawh chuan zangkhai a tiin neih mai te chu a duh rum rum thin a ni. Christmas tuk a nei a, boruak a nuam hle mai. Khatchin khawpui chu a par vul chuai chuai a. Kohhran mi vak lo ten khawpui fangin zalen leh thawveng takin hun an hmang a. Tea chu a zan hmasa a a len rei deuh avangin thawh a hai chiang kher mai. Tho peih lovin khumah chuan Mizoram lamah engtin nge tun hun hi an hman ve ang? Keilah ka hna a muang ropui si a, ka u te, ka pa te khan min rawn ngai ve ang em le? tiin a inngaihtuah lungleng a. Chhingi chuan, Tea, nizan haw hmana chang i hre lo a ni maw? Officer a ni tih hre reng la, a ning mai tur che a nia, a pawi thei viau dawn a nia, tiin Te khumah chuan a rawn thu a. Tea chuan, Mai mai a, ka thinrim a hlauh tehlul nen, ka haw tur pawh min pawt let zawk asin. A tho tuah tuah a. Vawiinah ka leng dawn a, zan ka rawn haw lo a nih chuan ka riak nghal tihna a ni mai. Chaw ikham chuan nalh thei ang berin a inchei a. Chhingi chuan a lo pui ve bawk a, uluk tak leh thawmhnaw tha nena a inchei chu tribal val tih a hriat bik hauh loh mai. Hnam dang tlangval lakah pawh a zahpui awm loh hle mai. Chhingi chuan, Aw, Chawngi chuan a hmu ang che a, A tui ral vek ang a, zanin chuan mo neih kan lo inring dawn em niang? Nuih sun sun chungin a ti a. Ani chuan, E, hmanhmawh suh, a aia tha pawh an awm mai thei. A ni ang te chu a inti thei deuh nui kur kur fiamthu tih hriat tak hian a rawn ti a. Chhingi chuan, I inti thei vel a nih chu. Ka hrilh mai tur a nia, a then ang che a, officer sang tak tak a neih san ang che a, i mittui hrui hru mai tur asin, a lo ti ve charh charh a. Hlim takin Te chu chhuak ta a. Hla taka car dum tle zar mai rawn tlan chu a hmu a. A bulah chuan a rawn ding chat a, a darthlalang a dum vek avang chuan a chhunga chuang a hmuh theih lo va. Chawngin i ring a, a ding zuau va, mahse tuman a rawn biak si lovah chuan tim deuh takin a kal leh a, motor chu te lamah chuan a bek leh a. Mak ti taka din lai chuan a darthlalang chu a inhawng riai riai a, chutah le sunglass dum buna a var lang siau chunga rawn nuih sei tu chu an sawi chawng hmel tha i a ni tih a hriat chuan a hmel a dang suai mai. Chawngi chuan nui sang chungin, Hello, tlangval, vawiin chu leng ang hmiang. Min rem tihpui chuan ka lawm hle ang. Nge Lalfanui rim dawn te chuan car lam pan pahin, Awle, vawiin chu Lasi nula hmeltha sawisel bovin a duh duhin min sawisa mai rawh se, a ti let ve salh a. Chawngi chuan, Nang zawk hi nih hi hmeltha sawisel bo chu, tiin a malah a kheuh zeuh a, an tlan ta nghal a. Nilengin an leng kual a, an hlim hle mai. Kachin khawpui chu an fang kual nasa mai a. A changin cinema hall ah te an kal a, mite chuan nupa emaw an ti hial a. Tlaiah chuan a rin lawk ang ngeiin Chawngi chuan haw a phal lo va. Te pawh chuan a hnial duh ta bik lo va, Chawngi inah chuan an pahnih chauhin an awm a. Tu dang an ngai lo hle mai. Officer tih takah a in chu a fel fai hle mai a. Engkim mai chu a hmunah a indah thlap hlawm mai. Te chu chawng inah lo leng tam hle mah se a room erawh a lut ngai lo va, luh pawh rilruah a awm ngai hek lo. Zan a lo rei a, dar sawm a lo hnai ta. Chawngi chuan, Tea, i mut a chhuak tawh e lo, i duh leh khumah sawn lo va mu zal rih mai rawh. Kei chu inbual rih ka la duh, tiin bathroom lamah a phei san a. Inbual zo rawn chhuak chuan thuthlenga Tea mu thlu chu a rawn hmu vat a. Mahse inthlak turin a luh san leh mai a. Chawngi chu a mutkawr nen chauhin a awm a, Tea biang bulah chuan zawi tein, Tea, rawn kal rawh le, a ti sa sa a. Room lamah chuan an inzui lut a, Tea chu a mut a chhuak lo nasa ta mai. A zam che lek lek zawk hial a ni. Chawngthangpui mutkawr nena a awm chu en pawh en tha ngam lo. A pian nalh zia leh a hmel thatna a ti fiah ting mai a ni. A ngawin a chawn zuih dan leh a khup inbilh dan te chu mi chunga leng zawng a va ni tak em. Room-ah chuan an inkawm a, a thianghlim si. Chawngi chu a khum dup takah chuan a han let kual vel a. Hang deuh mai hian a hnute bawr san ak ak pahin Thaw a han la thin mai chu tlangval thisen tha lai tan chuan tawrh a har a ni. A nui har har reng a, Tea, lo mu zal ve mai mai rawh, vawiin i tei hah si, a ti tham tiak a. Tea tim zia riahin a banah a pawt a, khumah chuan a pawt thu tawp a, Tea chu za vak lo hian a nui a. Chawngi chuan Tea hnung zangah chuan a bawh a, a hnute bawr khal tal chuan a kam tal a. A che ngam ta lo. Te chuan, Chawngi, ka che vek dawn, min hrethiam rawh, tiin Chawngi hmui vam ham ah chuan a fawh sak ta chawt chawt a. Chawngi chu puan hnuaiah chuan a inphelh suah suah a, puan chu an phih hawng thut chu le, ka rei, a mawi ropui lutuk. Ni chuan an invel chu a rawn chhun sur tawh a, nizan an men rei deuh avangin thawh an hai a ni. Tichuan an tho va, Tete in lamah chuan an inkhalh phei leh ta a. In a thlen chuan a pu Nawla chuan a lehkha thawn a lo pe vat a, pindan lamah luhpuiin a han hawng a, a pa hma a lehkha a lo nei a, chu lehkha ah chuan haw tura a chahna hi a lo ni a. Tin, a u hotel pawh kang mai avanga an siam chhunzawm theih tawh loh thu te, an mang an deuh thu a lo hrilh a. Harh zawk ang mai hian a pen kual nasat zia a inhre chhuak a. A pu Nawla hnenah chuan a pa lehkha a nih thu a hrilh a. Ani chuan, E, an ngai tawh hle che ni maw? Engtin nge kan tih ang? Nupui te kan nei phawt dawn lawm ni? A tih chuan an nui sun sun a. Kum a lo thar a, sorkar hnathawk ho te pawhin an hna an zawm leh dawn tawh a. Tlai khat chu Chawngi chuan Te chu chaw eiah a sawm a. Chutah chuan a zin tur thu a lo hrilh a. Chu mai bakah Renguna an sawn thut a rin thu a lo hrilh tel bawk a. Chawikham chuan room lamah chuan zan hnuhnung hmang turin an inzui lut a. Chawngi chuan, Tea, i tan hian ka taksa thianghlimna ka hralh tawh a. Tunah chuan i duh duhin min ching let thei. Heti chung hian min neih tur thu engah nge min hrilh ngai loh le? a ti chawt mai a. Amah vek chuan, Min neih i tum tak tak chuan naktukah reng bunah kan chho vang a, chutah chuan kan innei dawn nia, a tih chuan Tea chuan a chhang lo va. A hnuah chuan Chawngi chuan, In ramah bialnu i nei a, duhthlan tur i hre lo a ni maw? Min nei mah la, i hnam te chu i phat tihna ni chuang hleinem. Kei pawh in ramah ka rawn awm mai dawn alawm, a ti ta zel a. Naupang a ang maiin dawhkana a pangpar khawi chu a va pan hnai a. I rilru ka ti na nih chuan min ngaidam rawh aw, ka tihpalh. Mahse Tea, ka nei lo tur che tih ka ngaihtuahin ka rilru a na asin. Ka nun hian awm ngaihna a hre lovang tih ka hlau hle mai. Nang vangin Christmas hun pawh ka chhungte bulah ka hmang lo va. Ka hmangaihzia che chu min hrethiam tawh viauin ka rin nen. A ngawi vang vang a. Rengunah chhoh lawk ka ngai a, mahse ka rawn chhuk leh vat ang, a tih chuan Tea chuan, A nih, rawn chhuk har suh aw, i nu leh pa pawh ka hmu chak khawp mai, Rengun pawh ka la kal lo va, engtikah emaw kan la zin ang chu mawle, a rawn ti chhuak ve hram a. Zan dar 12 rik dawn chuan an inthlah hawng leh ta a. Chawngthangpui chu kar hnih lai a han cham a, an lung a leng ve ve hle mai. Tea chuan Chawngthangpuiin innei turin sawm leh ta se engtin nge ka ti ang tih a ngaihtuah rauh rauh thin a. Sangpui chu engmah hnathawh nei lo a ni a. Chawngi nena tehkhin rual an ni si lo. Mahse a Mizo pui a ni si a, hnam dang nula hmeltha, pian nalh, zei leh inspector lai nupuia nei ta sela, a hnam a phatsanah a ngai si. A rilru a insual buai mup mup mai. A tawpah chuan, Hnam dang nula ka nei ang maw? Kan ram tana mi hnawksak, ram dang mi nula ka nei ang maw? A theih loh. Ka nei lo vang che. Chawng hmeltha, Sangpuii, Zonun Zemawi khan ka lairil a fan zawk e. Engah nge reilote ka lo phat hman che le? Min hrethiam rawh aw. Reilote chauh hun ka duh tawh e, tiin a phun bul bul a. Tlai khat chu Chawngthangpui a lo thleng tawh tih a hriatin an in lamah a leng phei nghal a. Bel a hmet a, chhangtu an awm lo va. Beidawng taka a din vung vung lai chuan kawngkhar a rawn inhawng a. E, Tea, nang i ni maw? Ka inbual laklawh lutuk a, ka rawn chhawn hman lo che ni. Ka van ngai tak che em? I lo thleng chu ka lawm lutuk, a lo ti luam a. Tea chuan Chawng i inbual zo, puan a intuam ringawt. A khup lang leh a chawn lo lang te chuan a ti hamhaih hle mai a. Chu chang a ni lo. A sam huh kara a hmai vun mam tak leh a heh vul chak te a hmuh chuan a rilru te te in a hmelah hian engkim a awm vek a nih hi. I taksa hi ropuina leh mawina in a khat a nih hi tih a ngaihtuah a. Chawngthangpui inthlak zo chu a rawn chhuak leh zan zan a. Mipa mit hian a mawi lutuk leh a hmeltha lutuk hi a en rei ngam lo va. A ding thut a, Chawngi, engtin nge ka ti ang che? Ka sik vak dawn che em ni aw? I va han tha chung chuang tak em? tiin duhthawh takin a kuah a, a fawp nghal vawng vawng a. Chutia an inpawm vawng vawng lai chuan thil hriat chhuah a nei thut. Aw! Aw! Chawngi, min hrethiam rawh, ka insum hman lo va ni, tiin a thut san leh daih a. Ani chuan, A pawi hleinem, kei pawn ka ngai chein ka, e, thingpui in ang aw, a ti ta daih a. An innuih sun sun a, thingpui tui tak an in dun a. Zanah chuan a leng phei leh a, hlim takin an inkawm a. Tea chuan eng emaw zawh tur a neih chu thiam taka zawh tum ta a. Chawngi, In sipai te hi ram dangah te an kal ve ngai em? Tlanbo te an awm ve thin lo maw? Tia zawh chuan Chawngi chuan, Chu lam daih. Te chuan, A, nia, a, i thawhna nia, thawh ve duh dawn ta ila tlem a zawng hriat ve a ngai ang chu, a ti ta zaih a. Ani chuan, Ni e, hmangaihna lam i sawi ning tawh nih chuan le. A nuih sei a, ram dangah chuan an kal ngai lo. Mahse, aw, tlanbo hi chu an awm thin. Chung tlanbo te chu kan ramah an awm ngam tawh lo va, khawi ram ramah emaw an kal mahna, sangkhat zakua 84 velah pawh khan an tlanbo teuh asin, a tih chuan Tea chuan, A nih, lo let leh an awm tawh lo vem ni? a tih chuan, Tlem azawng chu an awm a, mahse China ram lama chho ho chu tumah an rawn let tawh lo. Khawthlang lama tlan ho chiah uluk em em in a ngaithla a, zawhna zawt zela an ingang tih a hlau si. Duh hmel em em in a han fawp leh zauh phawt a, hmeichhe lawm a tling em em a. Chawngi, helam sipai chu an hlauhawm viau a ni maw? Mahniah khan civil mi pakhat a thil nei an chhuhsak ringawt lai ka hmu a, an hotupa lah khan a en mai mai a, ka khawngaih a nia aw, a tih chuan Tea, kan ramah chuan intih that vak hi a sawt lem lo. A sual thiam leh fing thiam deuhin an nei a ni mai, sipai lalna ram a nia. Tea chuan, Chutiang chuan ka lo hre ve thin. Ti daih ila, khawthlang lama lo let ho chu in la chhinchhiah thei em? An rawn zawm leh dawn chuan an khawngaihthlak viau ang ka ring, a lo ti a. Chawngi chuan, An chhinchhiah vek thu leh hremna nasa tak an pek thu a hrilh a, mahse a awm hma thil thleng a ni a, a hriat kil kel loh thu a hrilh tel bawk a. Tea chu lawm rilru ta hle mai a, pehhel deuhin thil dang a zawt leh ta zel bawk a. Tea chuan, Chawngi, in office ah chuan min hruai lut thei ngem le? I hnathawhna tal hmuh a chak awm alawm le? a tih chuan, Theih loh tur chu awm lo ve. Amaherawh chu an lo check cheng a, kei pawn ka thiam ang tawk a ka sawi fel ve ngai ang. An strict rap mai, i duh te chuan i lo leng dawn nia. Ani chuan, Chuti chu rawn len ka chak thei lutuk a, keini lah gate pawnah chauh kan awm thei si a, a bupui a luh te pawh ka chak viau asin. Naktukah ka rawn leng ang, min rawn hruai anga. Tiin an titi tui hle a, zan dar sawma rik dawn chuan an inthlah hawng leh ta a. Ina thlen veleh Piri thusawi chu a copy na lehkhabu chu a keu vat a, chhinchhiah ngai lai te chu a chhinchhiah leh a, a mu ve ta a. A mut hnuah pawh chuan a ngaihtuah chhunzawm zel a, a mu thei lawk lo, zing lamah chuan a lo mu thei ve chauh a. Mu mang mak tak mai a nei leh ta, a mangah chuan a nu thattu chu a lo hmu a. An insual ta a, nasa takin an inbei a. Auma nuni chuan, Tea, that rawh, i hneh loh chuan kei pawh min that dawn a nia. Kha, i kawngai pai kha hmang rawh, tiin a lo au tuar tuar mai a. Thi hnuang chungin an inbei zel tho va, a tawpah chuan a kawnga thil pai chu a hre chhuak a. A dulah chuan a kap pawp a, zing sipai silai kap ri chuan a ti harh zui nghal a. Sipai ho silai kah a hun leh tawh nih chu tih pahin a tho zui nghal a. Chhingi eirawng bawl chu a pui ve bawrh bawrh a, Chhingi hnenah chuan vawiina Chawngite office-a a len tur thu a hrilh a. A pu Nawla chuan, Tea, engtikah maw mo hmeltha Thangvan kai sipai inspector chu kan nei ang, ropui takin kan lawm ang chu tiraw? a rawn tih chuan ani chuan nui chung hian, E, ka pu, i duh hun hunah le i thu thu ni e, a lo ti a. Chawikhamah chuan canteen lam panin an inzui phei leh ta a. Sipai hote pawn an hre tawh viau va, mahse han kawm tur tak tak chuan tu nen mah an la innel chuang lo va. Chhun thingpui inchawlh lai vel chuan a sipai uniform nalh tak nen chuan a lo lut leh zan zan a. Tichuan office lamah chuan a hruai phei ta a. Office luh dawnah chuan an lo check thuak thuak a, chawngin a lo sawi ve vang a ni pakhat ang chu. Awlsam takin an luh tir ta a. A bul vel leh a ram vel a nawm angin an office chu ho a ti ang reng khawp mai a. Chawngi room lamah chuan an phei a, a luhna chungah chuan Inspector Chawngthangpui tih a lo inziak kulh mai a. A bula nula chu a zahawmzia a hre chhuak leh hnuhnawh a. Room-ah chuan an inkawm a, rei an inkawm hma chuan peon-in pu berin a hmuh duh thu a rawn hrilh a. Tichuan a let leh vat tur thu sawiin a kal sawn a. Mahse pu ber chuan committee a lo koh a lo ni a. Chutia a chhuak ta chu remchangah hmangin file hlui leh a rin rin te chu a lo dap kual ve nasa mai a. A lo luh thut a hlau si, a hmanhmawh bawk si. A hamhaih pheng phung a, minute eng emaw zat an thut khawm hnu chuan an bang ta a. An ban hnu chuan Pu ber chuan Inspector Chawngthangpui chu reilote muang chang turin a hrilh a. Reilotea an transfer tur thu a hrilh ta a. Tin, tlaiah an in lama chawhlui a buatsaihna a tel ve turin a sawm nghal a. Hmanhmawh takin a inzawng a, a vang hle mai leh nghal a. File lah chu a inchher chhuan hnuk mai bawk si. A beidawng ang reng tawh khawp mai a, a rei tawh si, chawngi a lo luh tep a ring a. A changin a chawl a, thawm a ngaithla leh te te a. Thawm a awm lo tih a hriatin a zawng leh a. File chu a sawi deuh bel bul hlawm a. A tawp nan file pakhat a mawng ber ami chu a hawng leh a. A en chiang hman lo, kawngka a chawngi tawng thawm a hre ta. Hmanhmawh takin a dah leh vat a, rang takin chair ah chuan a mu thlu der a. Chawngi chuan, Tea, i mut a va chhuak awm ve? Hna pakhat chiah ka nei a, ka zawh veleh kan hawng dawn nia. Pu berin chawiah min sawm a, ka peih vak lo hle mai, a rawn ti siam siam a. Meng tha peih lo leh tawng tha peih lo ang deuh hian, I rawn phei tawh maw? Ka lo chhing sek a ni maw? a ti nuah nuah a. Zana mut lai chuan a file en hnuhnun ber kha la ni ta se tih a ngaihtuah a. Tin a ring hle bawk. Engtikah nge kal leh thei ang aw tiin a ngaihtuah a. A thil tih tur hi chawngin hria se engtin nge a ngaih ang le tih tein a ngaihtuah zel a. A chang leh an man chhuak tura te a indah a, a zam rilru hle a. A hmelma te chu lo hmu ta se la engtin nge hun remchang a nei ang tih te a ngaihtuah neuh neuh va. A thil tum a hlen hunah chuan chawng hmeltha hleitlingi pawh a chan nghal tur te a ngaihtuah a. A hreh ve hle a ni. Chutia a ngaihtuah lai chuan a mitthla ah a nu na tuar hmel a lo lang thut a. Chu chuan a thisen a rawn ti lum a, a thin a ti phu dut dut nghal a. Khua lo var a, nizan a mut tlem avangin a chau deuh hlek a. Mahse dawrah a kal a, zu a va lei a, a ak tha ta than a. Canteen ah chuan. an kal leh a, chaw ei tlem avangin eng emaw eiin a inhnawh puar leh a. Chhunah chuan a rin loh takin Chawngi lo lang leh hlawl mai. A rawn phur khawp mai a, Chawngi chuan, Tea, hei transfer na lehkha ka dawng a, kan veng lamah min sawn a, ka lawm khawp mai, a rawn tih chuan Tea chuan, Kei chu ka lawm ve lo, a pawi hle dawn a nih chu. Mahse i lawm a nih chuan ka lawmpui ve tho ang che. Hei, hei hian a ti a. Inah maw? Ai, i office ah a nih hawh phei ila an phei ta nghal a. Hna a neih loh ni tak a ni hlauh va, an thil ken chu thliin an indun karh karh a. Chawngi chu in ngai lo tih takah a khuh leh khurh khurh thin a. A duh tawk hma em em a, mahse Tea chuan in turin thiam takin a nawr lui a. A kai tan a, a tawng te pawh chu buai tan a. A tlak vel pawp pawp a, Tea erawh chuan no khat bak a in duh lo thung. Eng emaw chen an nuih bawk bawk hnu chuan a meng dul tial tial a. Tea mal chungah chuan a ban vai hnawk khawpin a tlu a, a mu zui ta a. Tea chu a then sawk a, zawi te tein a mal chunga inspector nula hmeltha tu mah ina a awm bawr pawh an la khawih phak ve loh chu engah mah ngai lo ang maiin a mut that tir a, a thawh san ta daih a. Tea chuan a hma bak hre ranin a file khawih hnuhnung ber chu fimkhur takin a la a, a en vel lai chuan Chawngi chu a rawn rum ṭiah ṭiah reng a, a changin a rawn ṭawng vai a, a muhil zui leh ṭhin. Piri sawi ang hmel pu chu a zawng ta a, a hnuhnung ber dawttu ami chu a la chhuak nalh a. A hmui a lo sawi chiah bawk a, tin a chal a ngalh bawk nen hmanhmawh takin a thlep te a, a ak bo ta nghal a. Chawngila chu Inspector nula hmel tha tih a mawi lo lekin a mu ang huau a. Tea chuan, Aw, Chawngi, khawvelah hian nang ang hi an piang thei tawh lawng e. I mal leh ban han invuah rem dan vel te, i awm bawr han invuah dan te, i mawng tam han vawng dan vel te hi chung zawng ai mah chuan i hmel thatna hi a ni leh zawk e. Hmeichhe ropui leh vannei i va ni tehlul em? Tiin hahdam takin a thlir vawng vawng a. Darkar khat dawn engmah hre lova a mut hnu chuan a lo harh ve tial tial a. Te chu amah aia rui angin chhuatah chuan a lo muhil der a. Chawngi pai chawn chawnin a tho va, Tea, tho rawh, office khar a hun dawn a nia, a tih chuan intirui deuh chungin a lo tho chhuak a. Chawngi chuan a chhungten an hria ang tih hlauvin a in lamah a phur tlang ta daih a. In an thlen chuan a lo harh a, Chawngi erawh chu a la rui hle mai. Thuthleng seiah chuan an mu a, Chawngi meng peih thlawt lo tih a hriat chuan fi em emin a meng hru a, a nui suk a, Chawngi lawm nan tiin Tea chuan a han dap fiam vel a, Chawngi chu a rum ṭiah ṭiah a, Tea lairil chu a fan chiang kher mai. Mahse Sangpui phatsan a tum tawh lo, a insum hram hram a. Engemaw chen a mutthilh hnu chuan a inbual harh a. A ruia awm dan vel a zawt a, Tea lah pek chuan dawt dawtin a hrilh a, Chawngi chu nui vak vak a. Nangmah vang vek, ka duh tawk ka in hnuah in turin min ti leh anih kha. Tea chuan, Ka tih bakah che nangmahin thli leh tei ti zel anih kha. I duh ang chuan thlit chei la, tunah pawh Saisukung lang huangin i la mu mai tur ania, a tih chuan Chawngi chuan, Maw? Awi, ka zak lutuk, ka mualpho vek a nih hi, tiin an nui har har a. Tlai chaw an ei dun a, chaw ei kham chuan car in khawpui vel an fang kual leh mai mai a. Ina haw loh pawhin a chhas te inah a riak a niang an ti mai thin a, an ngaihtuah vak ngai lo va, a pu Nola hian Tea chu fimkhur tur hian a chah ngun hle thin a. Chumi piah lamah chuan a duh duh a ti a phal a. A pa Chungthang nen khan unau ang chiahin an lo in en tawh a, chuvangin a fapa chungah tal that chhuah a tum ve ber a ni. A duh dan chuan tuna an in atang ngei hian tuna bialnu nen hian innei se a duh thei hle a. Tea sawipui lahin thuril an sawi thleng tak tak ngai lo va, a nghak ve ringawt mai a ni. Tea chuan a thil tum chu tumah hrilh a tum lo va, a rilru erawh a hmanhmawh tawh hle mai. Zanah chuan Chawngi bulah riak lovin an in lamah a riak ta thung a. Chawngi chuan Tea chu a hmangaih em em a, a tan chuan engmah a ui lo emaw tih mai tur a ni. Tea duh zawng chu a leisak thei zel a, bike leisak te pawh a tum a, mahse Tea'n a duh lo avang chauhin a leisak lo mai a ni. A tuk zing takah a tho va, A thil lak chhuah chu ngun em emin a han en leh a. Piri sawi nen chuan a inmil thlap mai. Chu bakah an country-in a rawn chawl ve fo thin a ni tih a hriat leh hnu chuan a lawm rilru khawp mai a. Thian a siam a tha berin a hria a, mahse amah chauh kha a ni si lo va. Piri lah khan an hotupa ber hmel chauh a hrilh si a. A dang zawn chhuah chu a tih leh tur a ni tih a hria a. Tichuan tuk thuan a ei a. Chawikham chuan Chhingi nen chuan canteen lamah an inzui phei leh ta a. Ni dang ang bawkin inchhungah chuan sipai rilṭam ho pawh thingpuia inhnawh puar turin an lo chawl leh luih luih a. A mi duh ber chu rin aiin a rawn lang har a. Sipai an chhuak rem tihah chuan a rawn lang ve chauh a. Tea chuan kawm ngeih a lo tum khawp mai a. Thingpui leh chhang chu a khi lai a, chu pa pawh chu a lawm hle mai. Nakinah chuan a chhuak leh ta a. Tea chuan, Thian ka nei lova, nang tal i rawn chawl thin dawn nia, tiin a au zui hram a. Ani pawh chuan, Teh reng mai, ka lo chawl ziah ang, tiin a chhang ve bawk a. Nitin mai chuan an inkawm ta fo va, an lo innel tan a, chu pa pawh chuan a nel ve ta hle a. A zia pawh a lang ta zel a, zahmawh rawngkai lampang te hian a han pawt zuah zuah a. Zu a heh hle bawk a, amah a palianin sipai dangte chuan an hlau thei hle a. Tea chuan chul nel dan ngawt a ngaihtuah a, a changin zu te a inpui a. Khawlai len dun chang te pawh an nei ve ta zeuh zeuh a. Tea chuan a mizia a hrechiang tulh tulh a, tual thah pawh hreh lo mihring a ni tih a hai hauh lo. Tlai khat chu zu an lei leh a, hmun biru thawveng takah in an tum a. Tichuan daiah kalin chutah chuan an in dun ta a. Tea chuan inruih vak a duh lova, a hming chauhin a in a. A intirui der vel thin a. Dawt te sawiin nula a theih tawh te, mite nena an insual thu te a sawi vel luam a. Mahse thianpa erawh mi luhlul leh thin buluk tak mai a ni a. Chutia a insawi theih khum vel chung pawhin a chhunzawm duh chuang lo. Tea chu a han tawng chhuak leh ta a, rin aiin a tawng duh lo hle a, an in tam tial tial a, an meng dul tulh tulh a. Mahse thianpa chuan Tea chu tlangval huaisen mahni inring tawk tak a ni tih a hai hauh lo va, a dik a dik chuan a thin a tih rim te pawh a hlau viau thung zawk a ni. Umm e, bung ngana lo chhiar zo ve leh ta reng mai. Hei kan thawnthu min ngaihthlak sak thin tute. Inchungah kan lawm hle mai a, ngaihnawm kan tih dan te thleng pawhin comment lamah te pawh khan sawi ho chho zel ila, ka channel la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin inkhawngaihna kan ngen leh bawk a, share lamah te khan ṭan min lo lak sak a, khawngaih a like min lo pek sak hram hram turin kan ngen nawn leh duh bawk cheu a ni. Ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin duhsakna ka hlan vek a che u.